Hmasain ka channel lo en thin tu ten zavai chung lawm thu ka sawi a, Jonathan Lianhnai nupui a nei ta a, kan lawmpui hle mai a, chuti rualin tlem a Mizoram Journal tih Facebook in a post kan lo en ho dawn nia, zaninah hian a lawi tawh a, hei a mo lawina a video thar ber a ni. Ni sawm December 2025 Gospel Singer Lar ber te zing mi Jonathan Lianhna chuan vawiin December ni 10 25 chhun khan lungdumtu Christy Hmar chu BCM lung Lunglawn biakinah dam chhung atan nupui turin nei ta. Jonathan Lianhna hi a hming tak chu Jonathan Vial Rochana a ni a, a nupui tur hi a hming pum chu Christy Lothangpui Hmar niin Thanghlun Thanghlun Hmar fanu a ni. Jonathan-a hian nupui a neih tur chungchangah hian heti hian a lo sawi tawh a, Keini tehlul mai kawppui min pe ve a, malsawmna tam tak min vurtu Lalpa hi a lang sar lo ang tih hi ka hlau hle a ni. He inneihna kaltlang kaltlang hian Lalpa chauh chawimawiin awm rawh se. Rawngbawlna chhawp state pawn ha a nupa kan kal a ngai ve tawh tur te a purawm kan ti a purawm ka ti khawp mai. Rawngbawlna chawlhsan ka tum lova nasa leh zuala ke pen theih nan dam chhunga rawngbawlpui tur Lalpan kawppui min pe. Aah, ve ta Lalpa chu hming chu fakin awm rawh se tiin Jonathan Liana hian a lo sawi a. Chuti rual ka rilru awm chu a nu a chan ta a, a lung a leng ve hle in ka ring a. Nupui han neih meuh a, inchhunga mo han lawi a, nu leh pa te han dam se, pa chu dam a, nu han dam se, a nu leh pa in mo nu hi lo welcome se la, lo buaipui se la tih hi a rilru awm ve in ka ring a. Zaninah hian hlim takin a awm kan tih rualin a rilru chhungril ah chuan a kim lo riau ka hre dawn a, a hriat dawn a, a rilru chhungril chuan a lung a leng vawng vawngin ka ring a, a thinlung hi tap zawih zawih in ka ring a ni. Jonathan Lianhnai dem thei a ni lo va, a nu channa a la rei lo a, khawngaihthlak khawp mai. Lehlam a hlimna ni mah se lehlam zawng tak chuan rilru chhungril an ti lang lo mah se. A lungngaihna nasa takin tlakbuanga lunglenna ten thlan zarin ka ring a, amaherawhchu chu a kawppui nu hi a fel ang a, kawppui nu hian a lunglenna te Pathianin a hnem tur a ngai la, Jonathan-a kan lawmpui hle mai chu tih rualin a tawrhna te a lung kan lo sawi tawh ang khan a nu lo ngaihna te a lo awm a nih pawhin Pathianin hun tha a pe a, tun nupui tha tak a pe a, khang a tawrhna te lunglehna te kha Pathianin a hnem ngeiin ka ring a ni. Ka lawm e.